zani na chuan chanchin tha mathai ziak bungruk bung sari le bung riat thu te chiar kan tum don ani chanchin tha mathai ziak bunga a isuan tlang chunga tu a soi kha laklo dewa khan kan top sana bungruka hian chang bula tangin isuan tlang chunga thu a soi kha kan chun zom le don ani mi hne na thil pek in thil thati te mi mu atan mihring mit mu atilo turin film khur ro chu tilo chuan in pa wana mi hne na chuan lom man in nei lawang chu ti chuan mi hne na englo i pekin mi fervek ten mi fak an hlo theina tura in khom nei na te ko thlera te an ti thin ang hian i ma to torot ham tir su ti tak mavin ka hrila cheu an lom man chuan hu zo to nangero chuan mi hne na englo i pekin ikut ding lamin na ti chu ikut vei lamin thresu se englo pek chu arukin aom theinan chu ti chuan ipa aru ka muthim tu chuan aru lang che trong trai chung sang tin in trong trai in mi vervek te angin in ti tur anilo mi in an mu theina turin in khom nei na te kot thler pe taka te ding chunga trong trai an ngai na si thina ti tak mevin ka hrila cheu an lom man chuan hu zo to nangero chui trong trai in ipin dan chung rila lut la i kong khar la ipa aru ka om hne na chuan trong trai ro ti chuan ipa aru ka muthin tu chuan aru lang che tin in trong trai in zentel te angin soinon mai su an trong tama wangin ria in an ringani chu ti chuan an mani angin om su ama in dil ma in pa chuan eng tenge in mamo ti reng si a chu ti chuan nang ni chu hetiang hian trong trai ro kan pa wanami iming zom ro se iram lo thleng ro se idu zong wana an tiangin leyamin ti ro se voina hian kan ei khopin cho min pe ang che kan ba te himin ngai damang che keini point kan eng lo ba te kan ngai dam tak ang khan sual tura thlem na min hruai lut sula mi suala ka chuan min chan dam zo kang che ti in mi an bo chiat te in ngai dam chuan in pa wana mi in angai dam ve ang chu nima sela mi te in ngai dam si lo chuan in pa in bo chiat te ngai dam bik lawang chu ngei dan tu so in ngei hun point mi vervek te angin ngui mel pu su an ni zong in mi mit huwa chu ngeya an lan theina turin an mel an ti por se thina ti tak mevin ka hrila cheu an lom man chuan hu zo to nangero chuan so i ngei hunin sa riak thi la i mai phi ro chu ti chuan ipa aru ka om mit muwa chu lo chuan mi ring mit muwa chu ngein ilang lovang ti chuan ipa aru ka puthin tu chuan aru lang che wana ro khol khom le sul ru le tui ekin ai chian na ru tenan re poa an rung na hian in tan ro te khol khom su wana sul ru le tui ekin ai chiat lo na a ru ten an re poa an ruk hek lo na chuan in tan ro te khol khom zok ro i ro om na piang a iril ru po mang taksa khon var chu mit hi ani chu ti chuan i mit ta fim chuan i taksa apumina eng chuakang i mit ta chia te ro chuan i taksa apumina thim zo vekam chu ti chuan i chunga eng chu thim ni sela thim chu avana sadon em pathian le sum tu man ho tu patni rong an bol kop theilo pakhat huwa in pakhat an duang ani lo le pakhat tranin pakhat an husitang pathian le sum rong in bol kop theilo ve lungkham lua ta sot lo chu wangin ka hrila cheu enge ka inang o ti in nun na thu le enge ka silin ka fe nang o ti in tak sa thu lungkham su ei turain nun na thu pui jok lovem ni silfen ayun taksa pot pui jok lovem ni chungleng sawa te hian ro buan tu lova an at heklo buinan senglut heklo nima sela in pa wanami chu na chom si a nang ni chu an ni ai chuan na sat takin in hluzok lovem ni tin nang ni zinga lung khama wangin tu in nge mani dung lam tong khata ti sang chuang thei tin silfen thu enga nge in lung kham ni ramtuk tin par than zia hi that takin ngai tu ro na an thok lo la pon kai hek lo
nima sela ka hrila cheu Solomon meu po ro puina zong zonga in thuam khan heng tu tin par pakhat lupo hian cheina omlo chuti chuan ramhnim voina nganung atu ka thuka tu le mai turma pathian in chuti kawa a chei chuan onang ni rin tlem tu silfen apezok em don lo chum ni chuti chuan enge kan eyang emo enge kan inang emo engsin nge kan omang ti emo lungkham su zentel ten chung zong chuan zong thin ani chung zong chu in mamo ti in pa wa na min a rengani aram le a fel na zong ma sa jok ro u ti chuan chung zong chu apek bel cha don se unia chu ti chuan atu ka tan lungkham su atu chuan ama tan alungkham sob don si a ni khatatan ni khat reom chu ato ani midang soisel chanchin tha mathaya ziak bung sari soisel su soisel in om lo nan in soisel ang bokin an soisel ang chewa in te na ngai bokin an te sak le ang cheu tin enga tinge mani mi ta khan chuk om chu ngai tu asi lovin iunaw mi ta mol te takte om chu i mu ni eng tin nge iunaw hne na i mi ta mol te takte kha milak chu ti ro i ti theyang ngai te nang ma mit nge ya khan chuk om reng si a mi ver vek i mi ta khan chuk khala chuak ma saro chu ti chuan iunaw mi ta mol te takte lak chu tur chu fia takini mu ang ui hne na te thil thiang hlim chu pe su vokma te in tui kep lung te pai hek su an chil che hlawanga hoin an tai thler da ang chu dil ula zong ula kikro u dil ro u ti chuan an pe ang chu zong ro u ti chuan in hu ang kikro u ti chuan an hon sakang chu tu po adila piang chuan an mu thina tu po a zong chuan an mu thina tu po akik chuan hon sak don ani ani le nang ni ho hi tu po in fapa in chang per dil cheu sela tu in nge lungpe ang cheu ani le sanga dil cheu sela tu in nge rul pe ang cheu chuti chuan nang ni mi sual ma in pa te thil tha pek na chang in riat chuan in pa wa na mi chuan adil tu te chu thil tha ape jok em don lavem ni chuti chuan thil engkim mi in chunga anti a in du tur anga piang chu mi chunga po ti vero u chu dan thu le zol nei te thu ani re si a kongkazim a chuan lut ro u boral na kal na kongka chu azawa a kongpo azau boka chumi lama lut chu tampo an tam hle ani nun na kal na kongka chu azima a kongpo ache boka a mutu te po tle te an ni thingra tha le thalo zol nei der te laka fim khur ro u chung chu beram vun sinin in hena an local thina an chung lam ero chuan ching he ko ham takte an si a an mani chu an ra in shemayang hrui hling nei ku nga grep an lo ngaim ni len hlinga po thei pui an lo ngaim ni chu tiang bokin thing tha apiang ara tha thina thing chia ero chu ara che thin thing tha ara che thei lova thing chia la ara tha thei hek lo thing tin reng thalo piang chu an kita meya an pai thin chu wangin an ma ni chu an ra in shemayang ka sengai lo wa chu lalpa mitina zong chu van rama an lut lawanga kapa wa na mi du zong ti tu ero chuan lutang chuminia chuan mitam takin lalpa imingin thu te kan soin imingin ram huai te kan hnot chuakin imingin thil maktam takkan ti thin lovem ni an latiang chumi huna chuan nangni thil sual ti te u ka thengai lo che u ka hne na ta kalbo ro u ti in an ni chu kala hilang in het lo chuti chuan mitin heng ka thu hi sia a zoma piang chu mifing lungpui chunga in satu nen te khin tur ani ruate lo sura tuite lo liana thlite lo tlea chu in chu aron nam sok soka nima sela achim lova lungpui chunga rem tlat ani awangin tin mitin heng ka thu hi sia a zom lo piang chu mi a trial vut chung maya in satu nen te khin tur ani ruate lo sura tuite lo liana thlite lo tlea chu in chu aron nam sok soka achim ta a asop chu na sat takani ati a isuat hunai na tin heti hiani a
i suan chung thu chu soi zo ve le mi puiten a thu zir tir chumak an ti hle a le khaziak tu te ang lova thu nei na nei om taka an ma ni a zir tir awangin phar ti dam chanchin tha matha ya ziak bung riat tin tlanga ta chu alo chup nu in mi puitam takina ma an zui ta a tin ngai te an hena phar alo kala lalpa idu chuan mi ti thiang hlim theye ti in chibai abuka tin isuana han bana adeka kadu e lo thiang hlim tong che ati a tin sople chilina phar chu lo thiang hlim tanga la tin isuana hena tu ma ril lo turin fim khurang che amai ro chu pui thiam hena avain en tirla motion thil pek tur arwat kha plan ro an hriat fian turin ati a sipai za ho tu naw ti dam tin kapernaum khuwa alu in anena sipai za ho tu alo kala lalpa kanaw pang zengin ina amurenga na satakin ti natin a omani ti inangen siama tinani chuan anena kalau kalanga katidamang ati a tin sipai za ho tu chuan lalpa ka in chungi lu na tla kanilove thu chau soila kanaw pang adam mayang kei po mi thu om kani a ka hnuaya sipai te an oma chumi chu kalro katile akal thrin midang hena po lo horo katile alo ho thrin kaboi hena po hei hitiro katile ati thrin ti ina changa tin isuan chung thu chu a hriatin makati hle a azui tu te hena chuan ti tak mevin ka hrila cheu Israel te zinga po heti e marin nana sahi ka mulo ka hrila cheu chakle thanga tangin mitam tak an lo kalanga van rama chuan Abraham ate Isaac ate Jacob ate hena an thu anga ramfa te ro chu pon thima chuan no chuin an omanga chuta chuan trale ha thial chu omang ati a tin isuan sipai za ho tu hena chuan kal to ro irin angin ichunga lo thleng ro se ati a ti chuan nau pang chu chu midar nge ya chuan alo dam ta a petera pizon le mitam takti dam tin isua chu petera inalu in anu puyanu chu khosikamu amu a ti chuan aku chu ade saka akhosik chu re ta a tin athova arong bol sakta a tin khuwa lo tlai lam chuan a hnena ram huai man te tam tak an ron huaya tin thu in ram huai te chu a hnot chuaka dam lo zong te chu ati dam boka zol nei isayan ama nge in kan chak lo na te ala a kan na te aphura tia asoi chu lo thlen theina turin isua zui tumte tin isuan mi puitam tak avela amuin rale lamakal turin thu ape a tin le khaziak tu pakhatalo kala anena zirtir tu ikal na apiang ka zuyang che ati a tin isuan anena sihalten ku an neya chungleng sawa te po inbu an neya bihring fapa ero hi chuan alunga na anei lo ati a tin azirtir te zinga midangin anena lalpa kapa mi vuitir zet ro ati a nima selani chuan anena mizui ro mithi in an mani mithi chu vui ro se ati a thlipui haw re tin longa achuanga zirtir te chuan an zuya tin ngai te dil chu na satakina lo phone ta a chu ti chuan tui phone in long chu avur lup maya ani ro chu mu hi la tin anhena an lo kala an kai thova lalpa min chan himro kan boral don hile anti a tin ani chuan anhena rin tlem te u enga nge in hlau ati a chumi hnuwa chuan a thova thli tele dil chu a hawa tin alore ta thuak maya tin mi te chuan mak an ti hle a he mi hi mi enge ani thile dil lam poina thu an oi hi an ti a gedarin ram huai zol pani ti dam tin rale lam gedarin mi te ram chu a thlenin ram huai man mi patni thana tanga lo chuakin an ron to ka an kol ema chu ti chuan chu mi konga chuan tu ma an kal theilawa tin ngai te an ni chuan pathian fapa ke ni le nang enge kan in zol na hun tiam thlen main min ngai saturin heta ilo kalem ni ti in an awa tin anom na tanga hlafe a vokrual tam tak an tla a tin ram huai ta chuan min no chuan vokrual ko chunga te son min kaltirang che ti in a hnena an nge na tin ani chuan an hnena kalta cheu ati a ti chuan an lo chuaka
vok ko chunga te chuan an valuta tin ngai te vok rual zong chu khama an tlan su chiam a dila an tlan luta tuya chuan an boral ta a tin avul tu te chuan tlana khuwa chuan an kala engkim an hrilta a ram huai man te chunga thil lo thleng te po chu tin ngai te a khuain isu a muak turin an lo chuaka tin ama an mu vele an ramata chuak turin an ngen siam ma